tin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk le veka che u tukina chuan lal ISUA hi Nunna ani ti kan ngai thla ang ama sa in pathian thu thiang ni milo ngai thla ang u Johana bung som pakhat chang som ni panga achanga ni sari tin ISUA na hna ke hi tho le na le Nunna chu kani tu po miring chu thima sela anung rengang nung apiang in miring chu kum khwa in an thilawang chu thu chu iringem ati a ani chuan hne na ringe lalpa Krista pathian papa khowela local tura chu initi karinge ati a pathian laka thito vek te chu Krista a Nunna tharmin ron pele in ama kan rin na chu thiam kan san na ni in kan lei taksa hi boral ma se Krista zara ama kan rin awang chuan ama hne na kan nung ve theido na ni ring tu te mathlir hi a eng ema hele a hian shaomin omchin ma ila Krista zara chatuan hlim top lo narama chuan kan lut ve don si a pathian min mangai na awanga afapa a miswalten thiang chan na kan han nei tangot mai hi chu aro pui ani kan thole ti eng ma om lovin a thlon top main pathian chuan min ron chandam to ani si a he chandam na kan chan hi lal ISUA a ni in athi sen chuan kan swal zong alo tleng fai to a chandam na man to tak ke ma ni lamti ommia si lo hi a hlu ani hetiang khopa chandam na ro pui kan lo ngai ne pa thla mai kan ni chuan Nunna nei na dang swal ngai dam na om thei to lo chu wangin kan swal tlen fai na Krista thina a hian rin na a kan thi ve a tho le na nun min pek to chu rin na ve ka kan lo nun puya thiang hlim taka kan nun po kan manwe a chul to ani chutilawa pathian chen na kan bon thiang hlim lo chuan mi bol hlo te kal na tu chu kan panve ala chulang Nunna reng nei to lo Krista tel lo chuan taksa anung tharau ero thi kan lo ni chin kha kan le taksa thi nu a chatuan shem huna kal vek tur kan ni to kan Nunna turin pathian chuan afapa min ron pe a ama ring tu chu swal laka chuakin pa ma thiam chang kan lo ni a ring lo chuan felna an nei lo thiam chang lo an ni hemi awang hian kan Nunna turin lal ISUA Krista pathianin kan Nunna tura min pek rin na a kan hi a chulani Krista a lo chuan Nunna a si lo Krista a in thuamin thiam changin lalpa local le ma chu ilo omang u khovel swal na te hoisanin Krista rin na nen thil chati in I omang u ani chu chatwana omtur kan swal ngai dam na ani lal ISUA hi a hlu em ani ama a kan to chuan thiam lo min chantir thei hi engma tuma an lo ama chu engkim ti theile engkim ro rel tu ani a ama berin thiamin santir to si chuan swalaka kan zalen to in ISUA Krista a chuan pathian fale van ro lo tu a ruat kan lo reng to ani hi kan ni na ro pui le hlutak hi khovel thil ti hian I thleng phal lawang u Krista a Nunna nein ilo rengang u Johana bung som chang kwa achanga chang som ke kong khar chu kani tu po ke ma alu chuan hum himin a omanga alutin achwa kanga eitur amubokang ruk mangchu rutur le ti hlum tur le ti chatu lo chuan a local lo ke zong nunan nei nan tam takan nei na na local kani lalpan mal som vek che uro se